Pasaltha Hrangkapa Bungsawm pariatna ziaktu H Lallawmkima, chhiartu C Lalngaihzuali. Hrangkapa te thian ho pawh zanriah chhum hun vel chuan an mi um tuma an riahna chu an thleng der mai a. Dengthuama chuan, Saihlir, heta tang chuan a hla tawh lo va nia inti hre tak chuan a han ti a. Saihlira chuan, Kan kal chak viau mai, vawi khat ka kal tawh a, zan hnih kan riah pawn khawthimah khua kan lut chauh a ni lehnghal a tiin a hrethiam lo hle mai a. Hrangkapa chuan, Pumpelh hi a hnai em alawm a lo ti a. Heta tang hian kal lo ila chu kan rei viau vang a han ti a. Ngati nge Lalrengliana te an va thlah tum khan he kawng hi a zawhpui loh tih chu a ngaihtuah chhuak ta zawk a. An pasal tha rivunga rawn hmasa lo chuan a lo zawhpui duh lo va ni tih chu a ring a. A dik chiah bawk a, rivunga hrilh hriat hmasak kha a ni leh nghal a. Lalrengliana chu a ngaisang hle mai a. A thiante chu a hriat ang ang a hrilhfiah a, he pumpelh hi Sihpui pasal tha rivunga pa hriat chhuah a ni a. Lalpa Rengliana chhungkua leh rivunga te chhungkua tih loh chuan keini chauhin kan hria a ni. A chhan chu Ral lakah tlanchhiat a ngaih thulh ral um zui an ngaih hunah te mi tam zawk hriattir an nih chuan a him lovin kawng berah neiin khua a him loh phah thei a ni tiin he kawng hi an thup ta a ni a han ti a. A thiante chuan mak hi an ti hle mai a, an kal ho vek a, chutiang te engtia hria nge a nih bik chu le a ti rilru nauh nauh a. Chutah chuan chawlin an sarep chhumpai te chu mautheiah tisain an chaw ei vang fun te chu an thet a, an bar sawk sawk a. Rin ai tak chuan an lo fun hnem a, puar nuam nuam tawk tak chuan an ei theuh a. Rei lo te an thut hnu chuan an tha a chak tlang bawk a, an kal leh ta char char a. Hah pawh tumah chuan sawi lovin Hrangkapa chuan tianga kan kal chuan lenglen hun velah chuan khua kan lut daih dawn a nih hi a han ti a. Hah leh chauh lam pawh sawi lovin tluang tak chuan an kal par par a. Hrangkapa hi mi huaisen tawp a nih bakah a fing tel zel bawk nen A chakin a tuan a tha bawk a, tluk lohna tam tak nei mah se, Hrangkapa thiante hi mi dawihzep an ni lo va, chak pawh an chak tlang hle a. Pasal tha inti tan pawh mi hlauhawm tak an ni tlat a ni. Saihlira chuan an naupan laia Hrangkapa mizia te, thingnawi fawm rual an nih thlenga a mizia te a ngaihtuah chuan tianga pasal tha hi chu a nih a lo ring bik lo kha a ni a. Mahse, a mizia mi pawi sawi hlau em em, a duh loh thilah chuan mi huaisen tawp a nih zia te, a tlawm ngaih zia te, a mize phena inthup thil awm te chu a takin a la hmu chho zel dawn a ni. Thui fe an kal leh hnu chuan tlang hmun zawl dup mai chu an thleng ta a, an han thu hahdam sek a, Zothli fim chu thaw heuh heuhin an thlansa te chu a chhem dai heuh heuh a. An hah te pawh chu a dam sawng sawngin an hria a, ni pawh kawlah chuan a liam tawh a, kal chu an ṭan leh ta a. Hrangkapa chuan hma hruai zelin mau hmun an thlen chuan hmeichhe ri siam lawk ang u hmiang a tih pah chuan iptepuia chem chu a la chhuak nghal a. A silai chu dim takin kawng sirah chuan a dah nghal a. Mau hmun lamah chuan a lut zui ta nghal a. A thiante chuan rawn zuiin mau ro chu la in meichher tur chuan an phel nghal sawk sawk a. An duh tawk an siam ngah hnu chuan khua a lo thim zui a ni tawh mai reng a. Meichher chu an chhi kai nghal a, an chhit kai zawh chuan an kal leh ta nghal a. Thui fe an kal leh hnu chuan Hrangkapa chuan an hmaah chuan kal an awm tih chu a hria a. An hnu atang chuan mi pathum vel chu an nih a ring a, mahse, ral an nih chu a ring chiah lo va. Chuvang chuan fimkhur vak ngaiin a hre ta lo va, a thiante bulah chuan a sawi duh ta lem lo va. An kal zel a, ral muang taka kal zelin kawr ruam zal zal lai an thleng chiah tih chuan Hrangkapa chuan an hma a thil phe zeuh chu hmuhin kawng sirah zuang ru an ti thawt a. Ani pawh chu a meichher kawngah pahin kawng sirah a zuang lut nghal dawr a, lei a tum thlen rual chuan a bawk nghal rap a. A thiante pawh chu rang takin kawng sirah chuan an zuang lut nghal bawk a. Chutih rual chuan an hma thingbul phen atang chuan tlanchhiat tum duh suh u, ding rawh u, in silai dah thla nghal bawk ula, kan hual bet vek tawh cheu a nia tih thawm chu an hre ta nghal mai reng a. Hrangkapa chuan a hriat than tawh aw tih chu a hre nghal a. U Rivung, ral kan ni lo ve, a han ti a. Sihpui pasal tha Rivunga chuan Hrangkapa aw a hriat chuan a bihrukna atanga rawn chhuakin a naute pahnih chu a ko chhuak nghal bawk a. E khai, nangni in ni maw? Naktuk chawhma lamah in lo thlen kan beisei chauh a ni a, tlema tlemah kan inral lo chauh a nih hi. A zia lo hle mai a rawn tih pah chuan a rawn pan phei nghal a. Hrangkapa te chu an bawhna atang chuan thovin kawngah chuan an chhuak ve nghal a, an inchibai nak nak pah chuan Hrangkapa chuan Rivunga chu Saihlira nen chuan a inhmelhriat tir nghal a, an inchibai lawp lawp a. Dengthuama chuan min tiphu nasa hman alawm. Ka Thangtei hmuh leh loh mawlh ka hlau hman a nia a han ti a, an han nui ho dar dar a. Hrangkapa chuan, Enge helai hmunah te in tih a han ti a. Rivunga chuan, Kan khua kan pemsan mai dawn si a, a tawp nan tiin khawlai mau hmun thlang ruamah khuan sih kan zuk chang e kan ti a a han ti a. Hrangkapa chuan, Chu engsa nge in hawn a? a han ti a. Rivunga chuan sakhi pahnih chu kan hawn e. Sa kan hniang hnar bawk nen, zukpui kah tur chu kan hmu a, kan kap ta lo. Sakhi sa a tui zawk bawk nen a han ti fiam a. An inbiak zawh chuan an kal tlang ta nghal a. Hrangkapa leh Rivunga chuan kal pah chuan eng eng emaw sawiin an titi mawlh mawlh a. Kawtchhuah chu leng hawn hun aia hmaah chuan an thleng ta hlawl mai a. An han thu hahdam vang vang a, Rivunga chuan zanriah in la ei awm bawk si lo va, kan in lamah i ei tlang mai ang u hmiang, vawksa rep kan ngah a nia a han ti a. Kapzava chuan ni e, a rem phian ang chu. Vawksa ei a khat alawm a rawn tih chuan Rivunga te in lama chaw ei chu an tum tlang ta a. Vawksa hi an ei khat a, Eng emaw thil bik te a nih lem loh chuan vawk hi an talh zen zen lem lo a ni. An kal leh ta a, khua an luh chuan Lal in lam chu Hrangkapa te chuan an pan nghal a. Lal in an thlen chuan luh an han dil a, Lalpa Rengliana chuan, Lo lut ro khai a lo ti a. An han luh chuan upa ho nen zu an lo dawm mek a. Hrangkapa te ho lah ni rengin a han ti a. Rengpui leh Chhingpui chuan chu hming an hriat rual chuan U Kap in lo thleng ta a ni maw tiin an rawn pan nghal ruak a. A mitah chuan lawmna hlir a lang chhuak a. Rengpuii leh Hrangkapa chu an indel char char a. Hrangkapa chuan Rengpui in lo dam maw a han ti a. Aw dam e, lai tih hriat tak hian a han ti a. Lalpa Rengliana chuan E khai, ka fapa Saitea pawh a lo tel a nih hi, a han ti chul a. Lalnu Rinpuii leh Chhingpuii te unau chuan an chibai lawp lawp a. Lalpa Rengliana chuan, Naktuk lamah in lo thlen chauh kan lo beisei a, a han tih chuan Saihlira chuan lo chhangin, Ka pa, pumpelh ah kan lo kal a, ka thiante an ngal chak hlawm bawk a. Karah zan pawh riak lovin tun hunah hian min rawn thlenpui a nih hi, a han tih chuan Lalrengliana leh upa ho chuan mak an ti hle mai a, Eng mihring nge maw in nih le? an ti rilru vawng vawng a. Mak ti tak chuan Lalrengliana chuan tun hunah hian zan riak lovin in lo thleng a maw? a han ti leh a. Hrangkapa chuan Lalpa aw ni e, kan rawn thleng thleng der chu a nih hi maw? a han ti a. Lalpa chuan Chak pawh hi in lo va chak zo zai ve aw a han ti a. Hrangkapa te an indah fel chuan Lalpa hnenah chuan Rivunga te in lamah zanriah an bar tur thu sawiin an chhuak leh ta nghal a. Lal inchhungah chuan Lal leh upa te chuan Hrangkapa te ngal chak zia chu an chep rawtui nasa hle mai a. An vanglai pawh an tluk loh tur zia chu an hrechiang viau hlawm a ni. Lalpa Rengliana te hian Rengpui leh Hrangkapa hi an chetzia leh mitmel atang chuan an lo hre ru daih tawh a. Rengpui chu tlang takin an lo zawt tawh a. Lal Rengliana hian Hrangkapa thlah. tute a hriat chian dan leh misual an awm lo tih a hre chiang a, chu bakah an nunna chhan saktu a lo ni nen makpa atan hian sai lo ni kher lo mahse an iai bik reng reng lo va ni. Hrangkapa te thian ho pawh vawksa chhum nen puar el eva an ei hnu chuan Rivunga ho chuan Zawlbuk lam chu an pan ta ṭham ṭham a. A then chu an lo muhil der tawh a, anni pawh chu midang tih harh hlau takin mutna chu siamin an kal hah bawk a an muhil ve nghal ta bawrh bawrh a. Zing a lo nih chuan an tho sang sang a, Rivunga chuan a la hma bawk a, Khulai ka pung hmuh chhuah khu i zuk en ang u hmiang a han ti a. Hrangkapa te thian ho chuan ni e tiin chu lam chu an pan ta nghal a. An zuk thlen chuan puk awm reng reng chu an hmu thiam ta lo va. Rivunga chuan, He puk vang hian alawm kan hnim hram ni, a han ti a. Hmawng kung lian deuh bul zung karah chuan mihring leng tawk vel hian hmawng zung chu a thlar a. Rivunga chu lutin a zung karah chuan a pil bo ta daih mai a. Hrangkapa chuan zui ve nghalin midang pawh chuan an rawn zui ve zel a. Hmawng zung inphan nuaiah chuan lut thla zelin lungpui zawl duai chungah hian an chhuk thla a. Hmawng bul lam pang sirah chuan puk zau nuam tak mai hi a lo awm a, hmuhnawm ti tak chuan an en a. Puk chhungte chu an lut a, Rivunga chuan, Ka chempui thlauh palhin ka zawnna lamah ka hmuh a nih hi intithei aw tak chuan a han ti a. A awm ve reng a. Kha leh chen kha an lo awm tawh a, tuman an lo la hmu ngai reng reng lo kha a lo ni a. Ral pawn rawn bei dawn mah se, luhchhuah mai ngaihna hi a awm lo reng reng a. Puk sirah tui thianghlim tak a haw dir ker ker reng bawk nen, Hrangkapa chuan an khuaah awm se a ti hle mai a. Duh tawk an en hnu chuan haw zai chu an rel ta a. Lal in lam chu an pan nghal a, Lal in an thlen chuan Lalpa te chhungkua pawh chu an lo tho tawh a. Hrangkapa te thian ho chuan an pemna tur thil te tihfel ngai chu an tifel zung zung a. Kapzava leh Chhingpui pawh chuan Chhingpui thul chu an lo tifai dun mawlh mawlh a. Rengpui chuan, U Kap, ka phur tur hi a rit angem? nuih sei pah chuan a han ti a. Hrangkapa chuan an chawi chin a, a rin ai chuan a rit a. Rengpui, a va rit ve, tiang te chuan kar kawng a hla si a, i chau lutuk ange, a ti a. Rengpui chuan, Nang i awm tho alawm, a han ti fiam a. Ka phurhpui dawn lo che a nia, a han ti let a, an nui hak hak a. Tukṭhuan ei a lo hun chuan puar takin chaw chu an ei tlang ta a. Lalpa Rengliana chuan tlangau chu a koh tir a, Tlangau a lo thlen chuan tlang chu a au tir a, naktukah in tin te Mauzawl lamah pem tawh tur a ni a, intifel lo te kan la awm chuan vawiinah intihfel vek tur a ni e. Naktuk tukṭhuan eikhamah chhuah tur a ni a, tukṭhuan pawh a hma lamin kan bar vek ang a, nunau pawh nunau kan nih dawn avangin a thei thei chuan chawfun bawk tur a ni e tih chuan an au lauh lauh a. Hrangkapa leh a thiante chuan Lal in atanga chhuakin puih ngaite chu an pui kual ta zung zung a. Mauzawl lam pawh an buai ve map map hle mai a, an khua a pem tur te in sa chuan an hnatlang leh mup mup tawh a. Lal in bulah chuan Lal Sairenga in Lal Sairenga in tia zet chuan Lal Rengliana in tur pawh chu an sa a. Lanu leh Valrual te nileng a phur tak mai a, an han hnatlang suau suau mai chu. Lal leh upa te chuan hmuhnawm ti tak chuan an thlir a. Lal upa min Saithanga chuan, Lalpa, kan khua chu a va nuam ve, vanglai a ngaihawm rum rum mai ka ti a han ti a. Lalpa pawh chuan a ni ngawt mai, khaw ropui tak kan la ni ngei ang a lo ti ve charh charh bawk a. Ni tla van vuai a, an hnatlan hnu chuan an inpeih thawkhat ta a. Sihpui lam pawh an intifel thawkhat a. Hrangkapa te ho pawh zanriah te an eikham chuan Chhingpui te unau nen Lal in leihkapuiah chuan an thu a, an titi laih laih a. Zan a lo rei chuan mu turin Lal inchhung lamah an lut ta a. Chhingpui te unau mutna siamah chuan hahdam tak chuan an zal ta ar ar a. Ral hlauhawm tur a awm lo bawk a, Zawlbuk pawh tumah kai tawh loh chuan mahni inlumah val rual te pawh an riak ta theuh va. Sihpui khua pawh tuk dang ang bawkin ni chu a ngai tein a lo chhuak leh ta a. Mahse ni dang ang lo takin a mi chengte nun chu khawvel tawp thlengin a danglam dawn ta a ni. Hma tak chuan an tho hlawm a, ei an rel zung zung hlawm a. Tlai bik nih chu an hlau theuh a, in tin mai chu mahni buai buaiin an buai mawp mawp a. Han inchanpui leh tur chuang an awm lo. Lal in lam pawh tho tawhin Chhingpuite unau chuan tukthuan tur ei an rel sawk sawk a. An rel zawh chuan tukthuan chu an var ta a. Sainawn sarep chhum min tha tak nen chuan puar el evin chaw chu an ei a. An ei kham chuan lal tual lam panin chhungkaw thenkhat chu an rawn inphur bawr lak lak tawh a. Lalpa Rengliana te chuan an ken tur chin tih fel diam tawh chu leikapui sangah chuan an dah chhuak vek bawk a. Mipui ho pawh an lo kal khawm zel a, thenkhat an hmangaih fam ta te ngai lo tap hawm hawm tawk lah bo lo. Laltualah chuan bungrua chikim nen ui leh ar te kel te nen chuan an zi mar mar a. Rivunga chuan Chhungkua kim lo kan la awm em? tih chuan an au loh lo va, an kim nia an hriat chuan. Lalpa chu a han hrilh a, Leikapui sangah chuan Lalrengliana chu rawn dingin, Ka khua leh tuite u, min lo ngaithla ula, kan duhthlanna ni hauh lovin run kan tawk a, kan pasal tha tam tak leh nunau pawisawi lo ten nunna an chan a, leido nei kan lo ni ta bawk nen. Kan mipuite intawrhna hi ka tuar em em a ni. Kan pasal tha la dam mi 20 bawr tan chuan khua venhim hi a huphurh awm ta a. Kan buh leh balte min halchhiat sak a. Kan mipuite a tua pawh inhim nan in Lalpa hian tlawm leh zah pawh dawn zo lovin ka nau Lalsai reng hnuaia kun turin ka pempui dawn che u chu a ni ta a. Ka upa te engkimah min chawiawm tha a, ka lawm tak zet a. Chutih rual chuan Hrangkapa leh a thiante chungah hian ka lawm tak zet a ni. Kan kal tan mai a ngai dawn a, kawng lakah muang fal bik awm tum lo ila, chhawmdawl ngai apiang kan inchhawmdawl zel dawn nia a han ti a. Mipui chuan an lalpa ngilneih zia an hmuh chuan an lawm em em hlawm a. Kut an beng dar dar a, kawt chhuah lam pan chuan an kal bawr ta luk luk hlawm a. Kawt chhuah an thlen chuan nu thenkhat leh Peter te chu an tap rai rai a. Hrangkapa chuan mumal taka kal dan ruat chu tha in a hria a. Sapui leh ral lakah pawh an him nan tlangval chak tha ten chhawmdawl ngai an puih zung zung theih nan tiin. Lalrengliana chu a be rawn a. Lalpa Rengliana chuan, Ka mipuite u, hei khua kan chhuahsan dawn ta, a tap thei chu lo tap ula, kan pasal tha Hrangkapan kalkawnga kan kal dan tur a remruat a lo sawi dawn a ni, a han ti a, mipui chuan an lo ngaithla thap a. Hrangkapa chuan, Mipuite u, min lo ngaithla ula, ka ruahmanna siam hi min lo zawm sak hram dawn nia. Kei leh tawn luaia Dengthuama chuan hma kan hruai ang a, Lalpa te chhungkuain min zui ang a, chutah mipui hoin kan zui dawn a nia. Rivunga, Kapzava leh Saihlira chuan hnung an dawl ang a, a laiah mipui kar zelah tlangval dang zawng te chu pathum zelin in inphum ang a. Tlangval tha chak zawk ten chhawmdawl ngai awm thulah pawh kan puih zung zung theih nan a han ti a. Naupang te a si, Hrangkapa rorelna chu fing an tiin tha an ti tlang hle mai a. Rengpui chuan a lo ngaisang hle mai a. Hrangkapa nen chuan an han innuih sak a. Lalpa Rengliana chuan, Ka pasal tha thusawi kha kan zawm kan zawm theuh dawn a nia, a han ti a. Hrangkapa te chuan hma hruaiin kal chu an ṭan ta nghal a. Hrangkapa tih ang chuan felfai tak chuan an kal bawr ta luk luk a. Hrangkapa chuan pumpelh lamah an kal ang a, tluang taka an kal chuan khaw karah zan hnih an riah chuan thlen mai theih a inbeisei a. Tluang tak chuan an kal zel a. Hrangkapa te thian ho pawh an inphur bawr ve hle mai a. Fiamthu han thawhna hmun a ni mawlh si lo. Rengpui lah a thlan tla a bianga luang chu a hru zauh zauh a. A biang tai tek mai te chuan Hrangkapa hah te chu a ti dam sawng sawng a. A puia nawi an ni bawk a. Rit phur chung nen kal chu a sawt lo hle mai a. Chawhma zet an kal hnu chuan Hrangkapa chuan a chawlhpui ta a. Chawchhun te chu an fak hlawm a. Tianga an kal chuan an hma kawr tui awmna zawl zau laiah khan riahhmun khuar mai thain a hria a. Chaw te an fak zawh chuan kal chu an tan leh ta a. Ni a her bawih tawh tih chuan kawrte pakhat chu an thleng ta a. Chutah chuan Hrangkapa chuan riah mai tha a ti a. Lalpa chu an rawn a. La hma deuh mah se, nunau ho chauh lutuk loh nan leh riah hmun tur a rem a, kawr tui in tur a awm bawk a, kawr tui awmna riah hmun pan leh tur chuan khuain a thim hnan tawh dawn a ni. Chuvangin Hrangkapa chu rawn ding chhuakin, Khaile, helai hmunah hian la hma deuh mah se la riah buk kan sual mai a ngai dawn a ni a han ti a. Rivunga leh a thiante chuan la hma ti viau mah se, an han ngaihtuah chian chuan fing chu an ti leh hle hlawm a. Hrangkapa te thian ho leh tlangval dangte chuan riah hmun tur te tifaiin a tul tul chu an ti ta zung zung a. Riah buk tur chu an leng tawk vel tur chuan an zar ta phut a. Riah buk an zar zawh chuan thing tuah tur leh zan lam meipui chhem tur chu la khawmin an buai leh ta char char a. Nula ho lah a tul tul tiin an lo buai ve em em bawk a. An buai zawh chuan zanriah an rel ta nghal a. Zanriah chawhmeh tur sarep an ngah hlawm bawk a, sarep chu an chhum hluah a, eirawng an bawl zawh chuan zanriah chu an kil nghal a. Puar tak chuan an ei tlang ta a, zanriah te an ei kham chuan nunau ho leh tar ho chu buk chhung lamah an lut a. Nula tlangval ho chu kawt meipui chhe eng hnuaiah chuan an inkawm khawm a. Hrangkapa leh Rengpui pawh kut insuih rial a thu dunin an titi ve malh malh a. Chhingpui leh Kapzava pawh an thu dun ve ngei a. Val upa Zalura chu a titi suam suam a, a chang leh an nui leh ham ham thin a. Zankhua a lo tlai chuan mut zai an rel ta a. Mut hmunah chuan Hrangkapa chuan an kal dan te a chhut neuh neuh a. Tuna an kal dan hi chuan zanhnih riakin an khua chu an thlen hman a ring lo va. A tuk kal leh phawt ila, chin chu kan hre thei ang chu ti chuan eng eng emaw ngaihtuahin a muhil ve ta a. Zing khua a lo var a, Hrangkapa chu a tho thuai a. Chawchhumte a siam lai chuan midang pawh chu an rawn tho ta sang sang a. Hrangkapa chu rawn pui sawk sawkin sarep chu an chhum leh ta tluk tluk a. Tukṭhuan an peih chuan an bar nghal a, an ei bang te chu fun thain kal chu an ṭan leh ta a. An riahbuk hluiah an thlen chuan chawchhun te an ei leh a. Rin ai takin tar leh nunau pawh an kal thei a, Hrangkapa chu a lawm hle mai a. An ṭhuthah chawlh lai chuan Hrangkapa chuan Rengpui phura mi thlai chi hrang hrang a nuin a fun khawm luah chu a phawrh a, a ipte puiah chuan a ahchak ta daih a. An hahdam tlang ta bawk a kal chu an ṭan leh ta a. Rengpui chuan a phur chu dah zang deuh chawt hian a hria a. Rin ai tak chuan an kal sawt a. Rei tawk fang an kal leh hnu chuan kawr tui awmna chu an thleng leh ta a. Riahbuk te sualin chu mi hmunah chuan an riak leh ta a. Hrangkapa thiante leh val upa ho chuan ro an rel map map a. A karah zan khat riah leh mai a mai a, a hahdam taka en laia khua luh chu an rel fel ta a. Zan chu tui takin an mu ta a. Hrangkapa muhil chu a han harh zawk a, a beng chu ngun takin a chhi kar a. Thingtang tliak ri leh rap thin chu a hre ta a. Ngun leh zuala a ngaihthlak chuan buk hnung lam leh sir tawn chu niin a hria a. A silai chu ban da da in a chempui chu a la nghal bawk a. A bula deng thuama mu chu dim te chuan a kai tho va. Deng thuama pawh chuan thil awmzia chu hrethiam nghalin a silai chu a ban ve nghal zat a. Tawnluaia chu kai thovin midang pawh chu an kai tho chhawng zel a. Thawm pawh chu a rawn hnai zel a. Mihring mihring nge ni ang ral tih a ngaihtuah lai chuan sakei rim rim tui lo tak chu an hre ta a. A thaw deuh huai a, buk mei chhem lah thi thiap tawh a. Ngun tak chuan buk pawn lam chu an en kalh a. Hrangkapa mitmu dum fiah kak mai chuan buk sir kil lam atanga thil dum rawn kal chhuak zan zan chu a hmu a. Dengthuama chu khevin chu chu a kawh hmuh a. Zawi teh hian saw saw i kap anga Hei, kan bul lawkah hian keipui pahnih niin ka hria, min rawn hnaih viau bawk a han ti a. Kawl pawh a rawn eng ṭan ruai ruai a. Chutih rual chuan an bulah chuan keipui hrawl zet chu a rawn lang dum nghal zun zun a. Silai chu a puak thuai a, silai chu a rawn puak thawr a. Tawnluaia silai chuan Dengthuama kah tho leh chiah chu a lo sai tlu ve dawt a. Hrangkapa kah pawh chu silai puak thawm leh a dara silai mu lut chuan buk hnung lamah chuan a zuan luh tir zawk a. Sakei sakei hliam lo pakhat a la awm tlat. Chu sakei chu buk kawt lamah chuan rawn zuang chhuakin Lal fapa Saihlira silai leh Kapzava silai chu a puak rual leh that a. Chu keipui chu paih ang thlawrh hian a tlu zui nghal hnawk a. Hrangkapa sakei kah chu buk hnung lamah chuan a rum ngul ngul a. Nu nau ho lah chu an thaw dep dep mai a. Hrangkapa chuan silai chu a mu a thun zawh leh chuan fimkhur taka buk pawn lam chhuah pah chuan a sakei kah hliam rum chhur chhur na lam buk hnung chu a pan a, Dengthuama chuan a zui ve nghal bawk a. Midang pawh chuan an silai kah ruah te chu an lo thun ve leh tawh a. Hrangkapan buk a pel chiah tih chuan keipui lian zet mai chuan a rawn zuan nghal a. Hrangkapa silai chu a puak nghal thuai a, a sir lamah chuan a zuang phei nghal dawr a. A kut vei lam chu a sa deuh zak hian a hria a, chempui chu a phawrh nghal vat a. Keipui lo zuang pawh chu tla hnawk a. Hmanhmawh a kap a nih avang chuan leh Hrangkapa silai hmawr a ke hma lamin a lo ban hman vang chuan silai chuan a kap lam a kap lamah a lo fuh a. Hrangkapa insiam leh chiah tih ah chuan keipui pawh tlawm tum lo tih hriat tak hian Hrangkapa zuan leh a zuan leh tum chuan a bawk phek leh ta duai a. Hrangkapa chuan ram pasal tha mi mutui lai min beih i tum maw? Pasal tha chu i han inbei ang hmiang a tih zawh chiah chuan silai chu rawn puak thuai mai a. Chu sakei bawk hniam duai chu tho leh ngai tawh lo turin Dengthuama silai mu chuan a thluak bur keh rawk chuan a rawn deng zawi ta hnawk a. Hrangkapa chuan chu sakei chu pan hnai a, an bel chiang a, che leh tur a awm tawh lo tih a hriat chuan buk lam chu a pan a. A kut hnung sa deuh zak a hriat chu an en a, a lo thi chuam chuam a. Kawl pawh a lo eng tawh bawk nen, sakei an thih zawh takah chuan tumah mu zui tawh lo chuan an tho tlang ta hlawm a. Tlangval te chuan sakei chu bu kawtah chuan an hnuk khawm a, nunau ho chuan an bial laih a, a lian hlawm hle leh nghal a. Lal leh upa ho te chuan Hrangkapa te thian ho tanrual thiam zia an hmuh chuan hmelma tan zuam ngawt chi an ni lo tih chu an hmu chiang hle mai a. An pumrua a lian hlawm bawk nen an mit chu an tlung tlang hliah hliah mai a ni. Bung sawm pariatna a tawp ta e.